Lalpa damna, damna famkim lehkhabu, ziaktu Vanlalrengpui ka lungdamna, chhiartu David Larinchhana Fanai. Bung khatna Lalpa chu tunge? Then thumna, a bul leh a tawp Pathian a ni. Thupuan, bung 22, chang 13. Kei hi Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni. Thil zawng zawng bul leh thil zawng zawng tawpna, Lalpa Pathian nung, engkim ti thei, Pa Pathian neitu leh betu han nih hi chu kan ni hlawhin kan van nei bik hle mai tiro. Engkim bul leh tawp, Lalpa Israel te Pathian kan Pa Pathian ropui chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Tun hun hi Lalpa Pathian thluksan hun runpui hun hnuhnung ber chu a ni tawh a, Johana thawnkhat bunghnih chang 18. Chuvangin, a bul leh a tawp Lalpa Pathian, min tidamtu, min tinungtu chuan a mite a tihdam tawh te ah hian dam a duh ve thung tawh takzet a ni tih Lalpan a mite hriattir a duh avangin Lalpa damna tih Lalpan min sawitir ta reng mai a nih hi. Khawvelah sawi ka la awm ngai hauh lo. Lalpa damna tih tawngkam hi Lalpan sawi rik a hun ta e, hun hnuhnung ber a nih tawh avangin, a ti a. Lalpa damna kan sawi si chuan Lalpa chu tunge a nih tih kan hriat chian em em hi a tul hmasa ber a ni. Engvangin maw kan tih chuan sakhaw dang dangte leh satanic hote pawn Lalpa leh Pathian neiin Lalpa tia koin Pathian tia an sawi ve tho avangin a tih dam tawh. A mite a dam duh Lalpa chu tunge a nih tih kan hriat chian hmasak hi a tulin a pawimawh hle a ni. Lalpa chu tunge? Lalpa chu a bul leh a tawp Pathian a ni. Lalpa lo chuan engmah hi a awm lo tihna em ni? Aw ni e, Lalpa chu engkim bul a ni a, engkim hi Lalpa atanga lo awm vek a ni. Kan Lalpa Pathian hi a chungnung bikin a ropui ber bik takzet a ni. Lalpa dangte, Pathian dangte ang mai mai a ni ve lo. Lalpa chu engkim bul a ni ang bawk chuan engkim tawpna a ni bawk a ni maw? Aw ni e, Lalpa chu engkim bul a ni ang bawkin engkim tawpna a ni bawk a ni. Khawvela lal ropui tak tak te, mi chak leh huaisen tak tak te, mi fing leh thil ti thei tak tak, mi hausa leh rethei te, mi sual turu tak tak leh mi fel leh tha te pawh thil zawng zawng tawpna chu Lalpa kan Pathian kutah a awm a. A hnenah chuan chatuanin ropuina leh chawimawina awm rawh se. Amen. Hallelujah. Lalpa Pathian dinhmun chuhpuitu, dotu Lucifer-a tawpna pawh Lalpa kutah a awm a ni maw? Ni e, Lucifer-a, Setana hian Lalpa Pathian dinhmun chuhpuiin do awr awr mah se, a chunga thuneitu leh a tawpna chu Lalpa Pathian a ni. Lucifer-a hian a chapona leh a intihveina avangin engti kawng mah a a hneh loh tur Lalpa Pathian hi a do ve mai mai a ni. Mihring zingah hian Setana anga Pathian thuneihna chuhpuitu hi kan va tam awm ve. Pathian thu ti si a, ka ngaihdan chuan ti thintute hi Setana chu kan ni ve mai. Pathian chu thlarau a ni a. A chibai buktu ten thlarau leh thu takin chibai buk tur a ni e. Chutiang taka Pathian ropui, engkim bul leh tawp Lalpa Pathian chuan dam a duh a maw? Aw duh e, engkim bul leh tawp Lalpa Pathian chu a mite ah dam a duh a ni. Engkim bul leh tawp Lalpa Pathian a nih si chuan engatinge dam a duh a? A dam lo em ni? Lalpa Pathian chu a dam reng alawm. Enge dam a duhna chhan chu nia? Engkim bul leh tawp Lalpa Pathian dam lohna chu a chhan dam tawh a faten a thu ngaichang lo leh a thu awih duh loa awm a. Amah dotu Setana thu kan awih hian Lalpa chu a dam lo a ni. Tin, Lalpan dam a duh chhan chu amah dotu Setana lalram leilungah ngei hian Lalpa Pathianin a chhandam tawh a fate a koh leh a hlante taksa hmanga Setana hneh chu a thil tum a nih avangin Lalpa chu a miteah dam a duh a ni. A nih leh, Lalpa damna chu eng ber chu nge ni a? Goal luhna hmun khat vek ni siin peng hrang hrang atangin chhanna tur tam tak a awm a, mahse tawite a chhanna chu hei hi a ni. Lalpa damna chu Lalpa thu chauha engkim kan tih mai hi a ni tih hi a ni. Lalpa chu engkim bul leh engkim tawpna, thu tawp siamtu Pathian chungnung ber a nih si avangin a thinlung tidamtu kan nih ngei a pawimawh hle a ni maw? Teh reng mai, Lalpa chu engkim bul leh tawp, thu tawp siamtu, hun tawpa roreltu tur pawh a nih bawk si avangin a thu chauha engkim tia a thinlung tidamtu kan nih hi a pawimawh tak zet a ni. Kan tan nunna a ni si a. Amen. Lalpa damna chu a thu chauva engkim kan tih hi a ni tih kan lo hre ta a. Lalpa thu chauva engkim tih zel pawh kan duh bawk a, mahse kan duh danin thil kan lo ti leh mai thin bawk si a. Engtin nge Lalpa thu chauvin engkim chu kan tih tak ang? Kan mihring hlui chu Lal Isua hnenah khen beh tawh, thi tawh, phum tawh a ni tih hriain, mihring thar Krista taksa, Pathian hrin, Ephraim Israel thar, Lalpa koh leh thlan kan ni tih Lalpa Thlarauin a hriattirna changin, Lalpa Thlarau duh dan leh min hruai dan anga awm mai naah Lalpa thu chauhin engkim chu kan ti ta mai thin a ni. Amen. Engkim bul a nihnaah kaihharh i nih tak meuh chuan i thil tih kawng engkimah a titu Pathian a nih zia i hrefiah thiam ngei ngei ang. Lalpa chu engkim bul leh tawp a nih si chuan amah aia awm hmasa leh awm hnuhnung tur pawh tumah an awm lo a ni maw? Ni e, Lalpa chu engkim bul leh tawp a nih avangin amah aia awm hmasa leh awm hnuhnung tur tumah an awm lo. Thupuan bung 22 chang 13 Kei hi Alpha leh Omega, A hmasa ber leh a hnuhnung ber, a bul leh a tawp ka ni. Lalpa Pathianin a ti a ni. Kan Pathian hi a ropuiin a chungnung ber a, amah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo a ni. A va ropui em! Isaia bung 44 chang ruk. Lalpa Israel te lal ber leh an thlantu sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, Kei hi hmasa bera leh hnuhnung bera ka ni, keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo, tiin a sawi bawk a ni. A ropui a ni ti rawh u. A fapa neihchhun nunna hial min hlan a, min tidamtu leh Kan tihdam let ve thung duhthlattu Pathian chungnung ber betu leh neitu kan han ni bik mai hi a ropui a ni. Lalpa ngaiin kan ropui a ni. Lalpa avangin kan ropui zual zel dawn a ni. Hallelujah Amen. Kan tawpna chu a te lo, a lian, a ropui zual zel dawn. Van malsawmna, lei malsawmna, Lei hnuai tui thuk malsawmna, chatuan tlang tawp thleng malsawmna changtu kan ni e. Aw, a va han ropui em! Kan ropui zual zel dawn e. Hallelujah! Kan biak Lalpa Pathian hi milem kher chawp mai mai Pathian a ni ve lo. Min betu Lalpa Pathian hi a lim siam chawp ngai chi a ni ve lo. Lalpa Israel te Pathian lal ber min thlantu sipai hote Lalpa, min thlangtu hmasa bera leh hnuhnung bera, a bul leh a tawp. Pathian nung engkim ti thei a chu a ni. A hnenah chuan chatuanin ropuina te, chawimawina te, thiltihtheihna te, chakna te, finna te, lalna leh thuneihna te, Fakna te chu awm kumkhua rawh se. Amen. Isaia bung 44 chang kua. Milem siamtute chu an vaiin engmah lo mai an ni a, an ngaihhlut thilte chu an hlawkpui hauh lovang. Mahni tana thuhretua awm mai an ni. An mualphona tur lek a nih hre thei lo leh hmu thei lo an ni, a ti. Milem siamtute chu an vaiin engmah lo mai an ni, a ti tawp mai a ni. An inngaih ropui teh reng nen, an beih urh sunin an chhampual hnem vei nen, Lalpan engmah lo mai an ni, a ti a ni. Chu mai a ni lo. An ngaihhlut thilte chu an hlawkpui hauh lo ang a, an mualphona tur lek a nih hre thei lo leh hmu thei lo an ni, a ti a ni. Chungte chu tute hi nge kan tih chuan Kristiante ni lo sakhaw dang dang milem betute an ni tih chu awlsam takin kan hre thei nghal mai. A dik a ni. Mahse Kristiante zingah pawh milem siamtute leh urhsun taka betute an awm a ni tih erawh kan hmuh hmaih fo thin a ni. Hawi kual la, en rawh. Pathian thlan dik tak i nih chuan i hmu em em ang. Khawvel hun hi a raptlak tak zet tawh a ni. Sakawlh leh a lim chibai buk turin khawvel hi a inpuahchah mup mup ta a ni. Mahni thu thu a Lalpa titu mai i la nih chuan dan anchhe hnuaiah i la kun reng a, milem siama betute nen ang khat chauh i la ni fo a ni. Ka ngaihdan chuan tih hi bansan rawh. Pathian thu-ah i ngaihdan hi a tel lo tih hre nawn leh rawh. I biak thin Pathian chu i hre chiang em? Be thintu che Pathian chu i hre chiang maw? Keini erawh chuan kan biak thin leh min be thintu Pathian chu Lalpa, Israel-te Lalber leh min thlantu Min thlangtu, Alpha leh Omega, hmasa bera leh hnuhnung bera, engkim bul leh tawp Pathian nung, engkim titheia chu a ni tih kan hre chiang a ni. A hnenah chuan chatuanin ropuina awm rawh se. Amen.